Nine group thum te lui mawng lamah riak chhuak turin an inbuatsaih ve leh mek tawh a ni. Tunah hian an chhuak chiah a lawng khatna group number one tunah hei two an inpeih leh deuh tawh a aw three an chhuak a tunah hian one leh two an la in singsa mek a an inpeih leh dawn tawh a ni. Tunah hian thing hian kan lo sawi sual deuh a kal khat liam ta kha three an nia hei four chhuak ve leh dawn che a ni. Bye bye ule Tluang deuh in kal dawn nia.